abul chana chuan kho pakhat ral mon mel deuh hi lo lang kholayan sangha zo te chu na pangte chuan en pa hian aman zat an lo zot a then chuan arte umin a then an lo infiam ve bok chuti lai chuan na pang chhela tuk to lo suirin chuan ri ti mel deuh hian bucket khat lunga lo khai mek a chol din lok lai chuan chanu chuan khata khan moi lo oma lo ente ka thil ken hi lord kansuri zia le khabu ni hi lo ti suirin chuan ta tur emoti in lo ban ngal mai tum chuta sanu chuan lo phal lo ama kan thil zir kai thiam phot ngai lo ti suirin chuan tiang chu sanu tang chuan ala min lo en ro han ti abon mel ngang mai lung pathum chu han vor a han vei ta pop pop mai lung pan hi chu ma fu lo chuan an lo tla thiamain ti man to hle ma se to berami hian alu lo ding zot mai abul velami te chuan an lo nui dur dur chanu point sum zo lovin alo nui ve hok suirin chuan lung oi lo mel se thian atiang chu pelet chuta suirin bok chuan kha le khabu khamin hotir la ma ka son chak ve wang lo ti chanu chuan i ti bawlowa yen kol tha thei don ani chuan i ho don ne lo ti sairen chuan le khabu chu lang hal kalom lu tuk kalau en kol tha don ne ti ve mai bok ipa kai ngai na lo tro ti in sairen chuan han zot le chanu chuan khapa khamo kangai na ngai lo di na chang sairen chuan chu thil chu thlaka ngai na ti chak ti ro a han ti le chanu bok chuan adik alom ti in adik thu chu han shil ve mai bok chuta suirin bok chuan angai to na changin he martial art le khabu lord kansuri zia nge hi kan chiaranga ka chak don ani ti na han ngai tu vel ka upathuna chuan lord kansuri tak taki kalam buanga chuan queen mother of the western mitang kai takalin ni bokang amun yo chi a chuan tin an ngai tu a sin danga lo lang sanu nu seturi dam no chu khuma chuan lo mu reng abula chuan sanu chu lo thu ve bok chuti lai chuan suirin lo lut anu thatle that lo thu chu lo zot suirin chuan thil pakhati va mu he hi enge ni ti in sanu ni na chuan a han zot sanu chuan kapa lak lak lo takin dam loi lo thon ve ni kha thinrem deuh hian a han ti suirin chuan a that chu ke ni chuan kan lei thei bok si lo ti ro lo ti le chuta sanu chu a thinrim ti hria tak hian khumtlang chu a han beng pop tinge ama tak tak chu local mai lo chu chu kanu tan chuan dam doi thaber ni mai tur thin or deuh hian an soya suirin chuan in thiam lo deuh chung hian a boi wangin apa lot kan siri chu local thei lo aniang a boi lo huna a lo colorin mai thu te chu soi ve le ringot ama suirin bok chuan a thu soi te chu a in thiam lo le na no ngai damadil zui sanu chuan aril ron na ta hlo wang chuan i thu soi te chu dikalom ti ve mai bok suirin chuan an chan chin hlui soya sanu hi nuna pariat nei lord kansuri fa pa ni a chuan seturi hi sanu nu ani a adam lo khum beta wangin hunrei taka che thei to lo ni an che namun hi anji pavilion ni in lord kansuri din ani a chuta chuan nau pang fasha peter le putar chen na nei lo le chung ko nei lo te chu in lungrol takin an om khom fe kani ti chuan he society en lo din ta ni na soibok ke po hi fasha thau kani a ma se do taka en kol kani tu dang khangai bik lo ti bok zan khat chu sanu nu dam no chu zual ta thut thi mei turang hian in chia sanu chuan ilakal thei lowang ti pa hian a ku chu chel sak ami tui chu dang zo lo anu seturi chu cha thlasui ngal ani lo ithi thei lowang ti pa chuan sanu chu tan chu ngal mun pakata hian sanu chu vokal lo hong ru ti pa hian an kong khar chu chum dot dot chuta an inveng tu pakhat chuan engti khun ni in ngei hriat zanrei ani to hi lo ti sanu chuan emergency ni thule lo hon sak ve mai tur chuan a hrilh ve bok sanu chuan kansuri ne na thuthlen tur anei thu chu lo hrilh le ma se alo ngai sak lo mel viau chuta an inveng tu ne na lok lok tiang khan an tingot ngai lo han ti pa chuan sanu biak du nge mai sung ngei chu lo lang thut sung ngei chuan eng thu moi thlen du kansura ne na chuan kalo thlen sakang che han ti sanu chuan lord kansuri nu pui
kanu chu hun khir tak apatlang mek thu le zan in adai do nem ti a hriat lo thu chu thlen sak tur chuan ati sung ngei chuan awamak ngai ve nangma hi mo kan suri fapa chu ti sanu chuan changwatin o ni e khongai in kapa chu man mo taka kau saka anu mutura sil sak tur chuan angen zui ngal chuta sung ngei kian sual deuh hian ni chu ni apoi khop mai ma se ka sil sak theilo wang che han ti deuh muk mut a hun to ti pa chuan akong khar chu khar san mak sanu ril ru ha le tur thiam lo tuk chu an thu deuh noka sin chu in thak sanu chu trapna sa suirin chuan lot kan suri chu tinge tun thlenga lo la kal lo ti na ngai tu chuti lain tu ti shet lo te chun lo lu thuk mai sanu chuan inven him tu min lo ding chuk ngal lot kan suri chuan sanu a hanti sanu thinrim lu tuk chu nga tinge tu na i lo kal kan mo to lo che kalbau ngal ro ti ngal adam that lawa angai em lai che poi lo kal ngai lo kha ti pa chuan a mit tui chu dang zo le lo lot kan suri chuan sanu kaltlang pa hian nangma wanga lokal kan ni lo a hanti sanu chuan sathiam lo tak hian a meng phok ringot suirin ne na chuan lot kan suri chu vakal thingchi chung chuan chi be a han buk mai lot kan suri chuan lady surin a hanti chuta suirin chuan a sathiam lo hle lot kan surin lo soi te po chuan chi be an lo buk veng hal bok lot kan suri bok chuan Queen Mother of the West ni tura thlan ini a hantile suirin chu na sathiam lo hle angoi top suirin chu khuma tang hian aron har chok thut amut tha thei lo thu te chu soijui sap sap chuta amut na han en kol chuan a omna chu lo hre reng reng lo khoi ange ka om tin a in zot non chen mi pakhati lo lang thut aming chu soko me ni a imutu yam lo ti chuta sual deuh hian zong ang an lo ti thin ai chakan i ang zo ka ni hi adikem ti in a han zot le kher suirin chuan sandan tur po shilo angoi top changzui lem lo chuan ama bok chuan in mel shet tin na nein kaw mei ti in min kau theyang a han ti suirin chuan ole han ti ve mei bok chuta kaw mei chuan sok deuh pa hian tong ring tur chuan han sil le ngal tunge ka ni cm ti na han zot non sak suirin chuan ring leng long hian lot kaw mei ti na chang ve bok ole tha e ti ba chuan tuk chon ai tur chuan a som ngal suirin chuan a tui hle mai ei tur min pe ka wangin kalome a hanti kaw mei chuan ei tur te chu ei tha the wang chuan a lo lom ve bok chuta suirin bok chuan a om mek na chu khoilai mun nge ti na zot le ina ho adu to thu te chu sil ngal bok kaw mei chuan kan ho tir the to lo che helai muna kan master tura training me khi ini tin an chang mau mai suirin chu na sathiam lo ang reng hle thil chu ngai to chuak zokin lot kan suri in Queen Mother of the West satana thlan ini ti a soi khan sha chuak zok alung leng ho chak lu tuk chu an veranda vela chu na kal kwal nga tinge keima kher ti pa chuan ein sum zo lo a chap ta chiam chutia tramal mal lai chuan tu ti shet lo hian an ron au thut en chian tumin avakal ngal an omna mun avathlen chuan ichio le ten ko te hian lo ni a ichio chuan tingei tra a ibo mi lo ti ichio chuan sui thi pe suirin chuan ala ngam lok lo wang chuan ichio bok chuan laro idu lo chuan kala kir dei do ni han tile suirin chuan du e ti pa hian a han ban zui ve ngala ichio in foreign rama mi sui ta ni kha adui te mai ni han tile suirin chuan han ei chin tui lo ti ve khop mai ichio chuan in ti thei je thian ka chui du ber ni kha han tile suirin chuan lom thu a han sil ichio bok chuan nachina khan nangmai tra lai ka hmu chea nga tinge ibo mi ti na han zot non le suirinin trap trap chung hian ni rei lo te kalta tang khan hi ta hian ko om top a chan ka shelo tu na chuan khoi ama kalan rem ti to lo mi tui parol deuh chung hian an soya ichio chuan an natna te chu lo hre thiam sak viau lungai ban ti che ti chung chuan ami chu chiang tak hian an en saka ichio in amit an en chen sak chuan adang lam na em hulo mishing pa ngai ni nain ang ti she thei mak ati le na chan chu mishing pa ngai pon Queen Mother of the West ni nan chel thei ti hi ichio chuan zan rai to eti pa hian zanting kalau to thin don chini han ti anin thla zui ngal
atuk jinga chuan an tuk thon ei khama a master sako mei chuan thian thar ko mu tur che ka nei an ti suidin chuan ichio ni chu ring ril ru hle ma se lo ni lo halu go hi lo ni ma se lom tho achan chu zo ti lian chi ngai nat wang ni atang kai je le anram ta na in hom je te chu soi zui tuna chang chuan ni thian le ibiak tur ber niang han ti bok suidin chu lo phur to hle achan chu Queen Mother of the West ni don wanga azir lai ma saber tur ni wang ni like le subscribe kha khonga in min lo ngai poi mo sak sam le ula o ole tuntum episode chu tingjong hi ni a episode dot le tur phei chu ngai nom don nia in lo chang le effect don ni o